hei okan nunna lalpa chu fakro ti la hi sangni pali kuma ka phua kha ni a khami kuma ka phua lai kha chuanin kalruwa hianin pathian hmangai na le khongai na aro puizia fakna hli ki ma hena oma chuan office a bible wa kewa sambu chu kan keuta ta chuan pathian fakna hla kha ti sang kha lo oma ta chuanin mun sang mi ka la khoma ke ma hnuah ron om zual ho kha ti khanin la siamin okan nunna lalpa chu fakro tin he lai ka ro siam chuak ta ni a amai ro chu ka siam tir kha chuanin ka in thla hrungin ka za pui ve deuh hlek thina amar chu chumi chuanin hei kan member te kan thopui te le Zaipawl kan member thang katen hei hi anal em hi an tia chumi tang chuanin hla atian mi te hriata karon tar chuak ve chu ania hla hi i pathianin aro puina ponchuana lo du ni ka ringa hei tun thlingin pathian ama faknan le ama in chai moinan pathian puna phang hlein ka hria ni Joy